Pasal travom sata bung somli pangana ziak tu ms rote riang von sai choi vom sata ten an khua an chua sana tang po in ninga zet aliam le to tuna chuan an thleng hla to hle ani kara zan thum vel an thang le chuan triau ra la cheng lai fa te tual chai na ram leilung an dai lu tin an tum ram an thleng thuak to mai don ani chuti lain len lung lama po an pasal tha te triau ral kai chu an ngai tu atlang lea ti dang rengin an nuna mun achang lo ani pera an pasal tha vom sa ta te ho chuan an lal fa pa te pahni chu dam takin ron hruai ho tak moti le tluang takin thleng tak mo ti chu an ngai tu na lai lum lu atu ani pera kot chuale fe ko nga po an ti tlang chel tu ber ani ri tlatani hemi tuk po hian vom aya te ho fe tur chu kot chua vai bel zuk te siam pa in an in nga khom lai laya enge mo chen nuwa buala le van rowa po abora borin an ron in zui phei ve nuwa kot chuan thlen phei chuan midang po ron lang ve sapin enge mo soi chuan an rezui mama heu kubual kha ayenga tia iron in phur bor tak luk mai ni iriak lu donem ni vom aya chuan lo ti hlutin riak don than lo ve ni kum lama kan ria thom no ni hi nakin abuaya in phur bor ai chuan voin ka man rem chan lai tin kan phur nga lo ni hi hei van ro apui hian keipo ka in phur lut ve nga lange atia kan ron bor phei dun ta phiana tin buala chuan lo chang ve mai in khong e kalin tum zok lo lamain kal ve do nam ni tin buala chuan an zot let ve ngala lo lama ti lema kutayan vaw vela khan mangkhong lo kam ulatia tun lai tak chu olen lai te ani baka fur pui thlen ma hian nu abo manatan voin chu kan zu buai pui chin don em moni te kan ti deu vomaya chuan alo tia chu ti ni chuan atir khan nga nge min hril velo lo le keipo ka du vesin le o ani chuan nang ni in rual dewa ka vaw bul mual te thleng kha aron tla tha ula khami mual te atanga helam van rowa te ne na kan in rina ep mual thleng kha kalo tlar venge abak chu du le van rowa hian achun zom ve tonga buala chuan han ti hlutin apele tak done moni hepa pui hian thil hi asoi ve uka pe tak la hian nei lo vomaya chuan alo ti hluka ka pe o ama point ka soi to kha wawa mangkhong in tlar don chuan akual chuakin ti dan ngai tuang u keipo ka tel ve du ka ti mol kha min tel ve du lo zo ka ni kha van ro chuan alo ti nanga chutia enge mo soya anti ti lai chuan papakhathian vom aya churon bia in vomai i u ta chin hi hriat in nei mi lo mo ninga zetan thang toin ka hria rin ai nan rei tanek maya man tilawang sumo alo ti chuan nia an thang rei ang reng to khop mai hei keini pon an chin chu kan la hri lo ve tluang takin an ron let le tura chuan ngai photila tia vom ayan a chan lai tak chuan buala chu lo in rol fatin ti taka chuan an la thang rei hleinem le triau ral kai hi ti na mai ani hleinem har deuh mai sin amma alal te tlan tura kan han kal trum po khan kan bei fe tania kong fum fe la om lo kan thil kenin azir bok nen ral tri renga hun mang kha kan nia khua kan chua sana tanga kara zan ruk zet kan thang nuwa triau kan phak ram kha ania a hau tak khopasin baka keni khachu khamitrum khachuan kara buena neu kan tong boka chu po ni se triau ral han kai me khichu a hlavang bokani tuna po tluang taka an kalani poin ni som chuang chu an thang yang buala chuan an ti chara buala thu soi chungai thla thapin enge an ngai tu ti po hriat lo hian an ngoi thap mai
chuta vaibel paktal talpa hian pakhat chuan khai alo ni don tak mo alo hlavangwang takani chu ngai ang ngot ani don haulo mai ba ka hrum zial ho te khosak na tlang pile puten anron tlak san to kha ani miau maya khilam han kai le po khi thilphur om tak chu ani karing haulo tin pasal tha buala soyang deuh khan khoi khua emo chun pel kha ngai dona rale motia min lo be phei chuan abuai thak du khopang alo ti ve bala ni tu ke rinai na har sang reng phian asin khami tumpo khan ral kan ni lo thu kha kan han soi view tak na in an oi du hlek lo le ngala chul lo puya kan in bakkai pha tare ngani kha ma se van nei zo ka kan tang hlava kan ladam sen lolani hi nui huk pa hian buala chuan an ti sam le ta angai thu tak mel lo ang reng hle ani kubul chung ho chuan eng ti kong ron pe ve ngot cheunge ani tin rol thar pakhat chuan alo zot khava buala chu han ki ai sukin ele eng dang vak nge ni chuangang anin ti enge mo vel wang le kan thilken an owang mai mole an ti deuh hluka an va han sual te reng ani chuan an chan to kan hmu ni mai chu chuti chu pasal tha vo mate ho chu an ngai tu mang reng hle maya chung hun laya buaina in ton ang bok kha an tong le ang ti an hlau thon pui om hle tak mai chu rol thar chuan an ti le nanga chutiang mai maya bui du su kan vom frang ate ho khan ti dan an thiam khopang thang hle chuan lo ti sam tin an nui dar hloma eng poni se voma kalzai kan rel to don em niang nge in lamuang deuh don em ni leisen veng lam mel kala mutlat lo maya tumpang in lo ngak ti tuai deuh nge nui suk pa bualan anti hlut chuan chan tuma tumpangan ka an le lai tak chuan vom aya chu lo in rol vatin kan ngak ozong love nga turpo nei ve hek lo i ani chuan kal rualang umiang ti hlut pa hian vom aya chu atho hluaya van ro atong chak lutuk chu nung chu hian a hoi zuk maya chuero vom aya chuan alo hre thiam na samai si van ro atong mang e kalpui tum chuan tiro van ro in phurla kalangu mangkhong po chu ti dan kan langai tu don nia vom aya chuan han ti zatin eng soi zui talem lo chuan van ro a poin a phur chu asiam zui suta ti chuan muang marin lo lampan chuan an in zui koi ta dia fere sana nia chumdang ang bokin ni atang le hle to maya chun phe chuan tuala wa vel hreom khopin asale don ti khom dana tang chuan hai rual ani lo heng hun lai hi chuan naupang noi deuh te po chun luma chuan in hnuai dai hlim belin an tol hrat thin renga thing noi fom rual te ero sava ve pa azol buk thing tur fom pa in ram hnuai daya thian hoin an tap ni leng ve thunga tlailam lo sul ho ma in laman pan ve dia thin lalle upa te po cherbel nen tromir tha kholum tang ul hnuaya chuan emo soin an ti mam renga an pasal tha te lo thlen hun tur mo an ti lai lum lua tu ani to ni kan pasal tha te chuan triural kai to tak mo khuan chu asana tang khan molte kalo thliak zela hei heti zet hi ani le reng to maya tluang te an khosa nei chuan hetiang zat bok ka thliale tika chuan an ron thleng vele mai tura kangai deuh azuno thok khat pop pa hian upakua ya chuan antibal bala khuanun a hualanga an tluang tura nga yang kan lalfa pa te nen dam takin an ron let le emang ni khuan suasana tang point ninga zet aliam le to chuan ni maya an thleng hla le to tura nga yang tuna zet chuan run loya po chen na ngai lo ram fang ti taka a hoi ruk tong chu nui huk pa hian upaluaya chuan han ti chuarin
phu huk pa hian upathang kula chuan alo tui ni ve bula rin ai takin an boruak po azang khai phian mai tidaila kan thudang alai chuan mani deva pasal thavo mathil min shil khan min dek angreng riau maya ani mevin khatia asoi khachuan taktakani po karing upaluaya nanti nang chuan wai tona pa eng thu nge ni pasal thavo ma chuan alo rol ruk chea laldar khu ma chuan han ti hlutin upakuaya le upakonga po in an lo tui ni ve luta azuno chu han tlak te in vaibel an beng thale te ya an lakai satin an pak zui tala chutia upaluaya han in sing sakual vel chu upakonga chuan angak lel to hle ani che kang chu han soimaya tan chuan I uidaw ani che kang a in ve thlem vel dana hian alo ti man mo upathang kula le laldar khu ma po an lo phu huk mai chuta upaluaya chu han khu kharin lo phi chang zel thin lo la mole ni lenga hun mangtur kan ni hi mo chuti em man mo angai chuang le ne ke suk pa hian a han tia englovania tumpanga ka truma anthil ton ani ome tunan lo mong lam atumpang ka na dum khel ram sia amu ani mel akal puite pani pasal tha buala le ral ka ya point an mu ve nge ya chu zok chu an chan zok a po ani mela ma se be selo takin atumpang zok aron chuak lu mai sia an kap ta ni ome eng sange monitor eng don ni anu po adang lam khop maya tia karin dan chuan samak ani karing riau maya samak ti taka an mak khop maya an mui chung thur chawa hian ki pakhat chaute hi an nei ang rova upaten an soi manga an lulul khop an tile ngala chutiang chu ani mayang em o te kan ti dewa ama pasal thavo ma soi manga hian an ti char chuan an phur tlang hle ni ti hria takhian an phul ngal hlut mai avani tak mai mel ve chutiang ang sa chu kan ramwal chunga aron tlalu tani chuan engtine mo ati ngei angai don ani chu ani chuan to na pa anuam dan te izo chin shime chemi te omlo nu hian taya hian min hlat tran riau hian ka hemaya chutiang lam thu reng kabula chuan soya nei hau lo mai upathang kula chuan an ti ban deuh chara asoi chu soi nuwa khale sadang nu anglo takin thuam thumin anu a ometi takha ti in anu om dan vel tur ni oma arin dan chu upaluaya chuan chuata chuan an thai kual vela samakani chi chu kapa in asamak ka nu asoinen khana in angtlat mai thingnoi fom rual vel kan ni to athil soi sha thiam lo rual kha kan ni to tlat lo upakuaya chuan han ti hlutin an soinak naka laldar khu ma po apur sur hle mai eng po ni se ama pasal thavo ma po tluang takin lo ho se thilom zia te chiang deuh zokin han hria ila hun thola a beiturin a hovin chuak se a that don chu laldar khu ma chuan han ti charin phur mel zat hian an lo tui ni clear hloma chuti lai mekin vom sa ta te ho po an thleng thui to hlea tuna chuan triau ral kai to in don ram wal chin chirliamin khua fole thlan tlang in kara anom der to mai tromir thani tang ul nuaya chuan kalbek bek zalin kara zan ni thum velan thang le me chuan an tum ram chu an thlen mayarin om to khai nau teu kan kal ngat to boke tukin kan chua tang khan voi khat ma kan la chol hau lawania hei kan ho tu te pani po hi an chaw lu tuk da ange solai kan mango puipia son kor aom karinga vaibel zuk ta siamin mong kan hunglok donem niang alum pher mai le ngala beka than tui luang hui zau pa hian wal upa thang hluta chuan han ti hlutin chawla lovea tlangwal tu min ngai tu reng su len lung mi sang kan ni himo
kan tumram kan thlen ma zong kan be trau mai tur la ni uparun loya chuan lo ti kam tha in kan chol don nia kan ma zon ngo pui to pa son tuipo a om karing tluang te kan kal zongin ni tam kan kal to lo tura nga yang vomsa ta chuan a lo ti ve hluta leipui fing chen vel an kal le nu chuan an ma zon ngo pui chu thleng phein chu ti lua in chu ngo chu a in kho phar thui lem lova karlova an pia mual ne na a in sui fin na kor chu an thleng thata an rin ang nge in tuinung thazet mai lo omin chulai hmuna chuan vaibel zuk te siam pa in an chol thandai taria vaibel beng ni zuk zo chung vel an chol nu chuan khochak lam hoizel in kalan siam le tapar para enge mo chen chol lova an kal le ngat nu chuan ni po a herboy to maya tuna chuan boruak uap deuh chur po zia to in thing mun chung phei chu adai duk to mai biak po in bemang lova an kalbuk tlut lai chuan hriat lo karin thlan tlang ram wal chin chung an dai lut tareng mai ram tuk khat vel an kal le nu chuan an rin lo le be sei lo takin shum zial pasal tha pathum ram wa kholam nen anin tong ta thu mai le ti pa chuan a hmasa bera kalvom sa ta chuding chatin mengbial pup chung chuan chumi te pathum chu amel ding ngal chata nunga kalte po ding ve ngal chatin ral kaya le sai tluanga chuan an uvom sa ta chuan thlom ngal zata chumi te pathum po chuan in ring tak chung hian melding ve ngal chatin anin kara mautlu khatlo liam aom lo baka anin tong chiang boka anin melding ngal ngar mai enge mo chen anin melde wang nu chuan uparun loya chuan aban ron phar chuakin ka hoile na ral kan silove antidam thapa chu vele ngai no be fashion lo hian an ho tu pa ber niom tak chuan khoi ka in danan rat hanti bung deuh ngatin in thlang triau rala tanga lokal kan nia laldar khu mami le sa te kan ni ti tur poimo tak ne lokal kan ni uparun loya chuan antidam le thlapa ani chuan lu sei ho mo in nia engang thil poimo fakau nge helai tlang thleng in ron kai phana chunia chu pa chuan du lian tong on deuh tak hian hanti bung le deuh mutin vomsa ta ngai dan chu ani lo deuh nge ni room deuh mutin chan mai tuma aka a an zuo lai tak chuan uparun loya chuan lo chang le vatin eng lo ania lal ro ne ka khuwa wangtlanga khian kan lal fa pa te pani hun rei taka tang to khan an oma chung te pani tlan chuak tura kaltum chu kan nia helam tlang dung hi kan ron zo mai chawani khuwa po lut lovin ti hian kan chun pel zel mayang chu kan ti tia an chan dam le thlap chuan ani tak chu ti ani chuan local ro khai reilo te chu mong han hung ve ula ti pa hian chu pa chuan vomsa ta om na lam chu apan pheita an ho tu pa berin chu tia lu sei pasal tharual te om na lam apan ta ka chuan film khur deuh tak chung hian anau te pani po chuan ahnunga an zui ve ngal zata an hlau thon ruk ang thil a thlen tak lova chuan vomsa ta te ho po an tho huai maya chu pa ngen na ang chuan chulai hmuna chuan mong an hung taria thian teu in ron kalna hla hle mai mo lu sei ho te om na chin khu kalu lo na ni khuwa po areita rol thar kani laya enge mo thila kapa ka zui bak ti lo khachu kalakal le mi lo ani ome vaibel beng mual pa hian chu pa chuan hanti thum deuh du tin ani tak chule voi khat na reng chu ron zin vele la athatur valu pa thang hluta chuan alo ti ve supa nia kalle chu achak om khop mai khang hun laya kan kalna khuwa kha khoi khuwa khange kan theta mai lova ti pa chuan chu pa chuan a vaibel chu an paktal tala an ngai tua deuh wanga taka lian pui khuwa ni take a kho then oma khuang leng po a om nge khuang lenga chun nula fel deuh mai tlang moi an tia om boka aladam ve ni ngai chuan nu tak ani karing to
nui huk pa hian an ti bula chutia engemaw chen an ti nun chuan chu pa bok chu han ding deuh hluain ekhai hei khua po tlai lamani der to maya thian teu kalpo ni ula hla in thlen man po karing to chuang lova zanin te chu thlan tlanga hian ariak velo lo tamai seu thlenna turin shelo ani le zan khatlek na reng chu in vai hian ka thleng mai don chewalom vomsa tamel ral pa hian hanti hlutin an ngoi thap hloma chuta valu pa thang hluta chu han khu kharin ni chu ni viau maya ama ero chu du aya rei kan thangang ti a hlau om riu maya kan man mo dewani anti deuh nanga ti taka chuan thlan tlang atang te chuan wang tlang te chu ni thum kalba kan to na so pum lama tang ero chuan alafan dewa lal zapau lian a khua thinglian kai kher ngai lovin thlan tlang atang chuan akal theialom zanin in riak don ani phot chuan engemaw chen chu kan kal rual theiang keipo engemaw thila thinglian ka kal dona chu pa chuan han ti le in chu pa mel chu chik zet hian vomsa ta chuan alo en khiawa rin tlak donin a hreta deuh nge ni room deuh ngut pa hian apoi chuang love chutia naktuk lam engemaw chen kan in zui ho thei don te ni chuan in tharun thlak viu ma se zan khat na reng chu min mi khual mai aning chu anti thop deuh suta chutia vomsa ta berina ti ta ka chuan nial zui talem lovin thlan tlang a ria chu anti tluta a ti chuan chung ho te nen chuan kholam panin an in zui koi ta dia thlan tlang pasal tha pakhatin an khua azan khat riak tura a som na chu ti hlo tlingin atuk var trian alal ro ne ka khua wang tlang lam panin an riana pa ho chuan an chuak le ngal nala nitlavan vuaya an kal le hnu chuan an thlenin pa chuan tlang lian lam pan tur chuan a pen san ta kalma khan engkim chiang taka a hril vek kha an ni boka vomsa ta te po an kal sot par hlea kara zan ni khat an thang le meu chuan an tumram lal ro ne ka khua wang tlang dai chu an in sir thleng ta der mai karlova ko chualung do chu thlengin bak chelen hun ani to awangin are thiap to maya vai bel beng khat an zuk zo chuan muang chang in kho chung lampan chuan kalan siam le ta beka chuti lain lal ro ne kale au pa te kam nam deuh to chu an salur lur maya an thoma thak le ani ro thangpui local vatto hei helaya zu tai fe hi khalaya khan vabun thlato thuai vat lal ro ne ka chuan han ti fiak deuh thakin anaw dam lo buai pui mek ro thangpui chu rang taka thovin in chung lama chuan rang taka lutin zutai fe dom chuak chung chuan pon lama a chuak le ngal vata lalin komchara zutai fe abun thlazo in chunga alu le don lai tak chuan mi thahnem angreng tak lalin lampana ron kal chu ro thangpui chuan mu in an thlek deuh wanga a thim deuh chul to wang chuan tu tenge an ni a hremai thei tlat lo engmi nge an ni ti hre chiang chi lo ma se hlauna le beidon na chuan a thawa ron manin atirila khuru der mai kan unawa kan in then na ni chu alo thleng don ta lal ro ne ka soi kol ho chu an ni to nge yang le tiril ruk rau pa chuan in chung lama alu zui ta daya karlova lal in alu dil thom chu ron chuak ngalin lal ro ne ka kam nam deuh to chuan treng zat hian lo lut ro an ti deuh muta sum hun chu ron ri deuh trakin an be sei pha khau lo lu sei pasal tharwal engemaw za chu an ron lang hlol mai an be sei lo thil tong ti taka lal ro ne kale a upa te chu an phok deuh sha loma nang ni lu sei la ni reng chewin eng ti tura helai tlang thleng hi ron kai ve ngut nge moi ni chule nelom fashan lo hian lal ro ne ka chuan a han ti nguta lalpa ikhua lo kal hi kan tumna rei to maya amai ro chu kan rem chang lok thei si lova hei tu na thi po don lovin iza ngai na be sein kan ron lang hlol mai ani hi
Laldar kuma khua le tuite kan ni e. An trong hian uparun loya chuan an ti dapa. Athu che danin a zir boka. Ani mo ti hlut pa chuan lal ro ne ka chu anui vur mai. Eo, chuti ani chuan a rem lai lai a khan mong te han hung ve pot mai ula. Ka za ngai na dil tura local ta sa. In thil tum te po chiang takin in soya niang chu. Lal ro ne ka chuan han ti dam vei thua min. Vom sa ta te ho po in mong chu an han hung ve sata. Chuti la in sum mun kil thima om. Ro thang puya te unaw chuan in chung lama trong thom chu lo ngai thakhi avin. Apa mi le sa te ngei an ron lang ta ani ti an riat chuan. An unaw in sel chung hian loma wangin an bianga mit tuya luang zoi maya. Hun rei takata to an be se na chu atakin athleng don ta ani ti chu an siang le ani. Khaile. In local chan chu chiang takin han soi phot mai ula. Kan lung ni zong ani ngai chuan ti dan po om ma na. Lal ro ne ka chuan han ti chuarin. Vaibel an pak zui tuala. Chuta trong thiam ber uparun loya chu han khu deu karin. Lalpa. Kan local chan chu englovania. Ibula hian kan lalfa pa te unaw ro thang puya le dar to na hi. Tlan min phal sakram tura rondil tum che kan nia. Khonga in tlan min phal sakram tamai che. Tin an kal chan chu an soi tlang ngal ronga. Chutian kal chan chiang tak uparun loyan an soi ta ka chuan. Lal ro ne kale a upa te chu in mel shakin an ngoi thap mai. Nakin dewa chuan lal ro ne ka chu han khurin. Chutiang lam thu a chuan mo in lo kala. Sailo lal thisen kai mewan nia. An ni unaw hi chu karo viawasin. An mantur po in ron ken da in reng don em ni. Saldang tenen an in an lo awang hian an ni hi chu. Pakhat hi silai fung khat le. Chile dar enge mozata nga yang. Kathil put ang in ti hlotling thei don lo ani chuan. Nidanga in ron kal thale mai don nia. Lal ro ne ka chuan an ti hluka. Chuti la in ro thang puya te unaw chuan an thu soi chu lo ngai thakhi avin. An lo in humru ve ngota. An unaw atlan chuan a khop chu ron keng se an ti tak zetani. Lalpa. Chuti ani chuan thei ang tokin kan ron in tuak vea. Heng kan thil ken te hian. Kan lalfa pa te unaw chu atlan zo emang chu mo. Naw teu. In thil a then khat kha han por te ule. Upa khuanga chuan han tidam thlapin. Saitluanga te ho chuan an thil ken chu han por sapin. Chuata chuan an da khom ruya. Chuat laya silai fung ni baka. Chile dar om khom rui mai chu lal ro ne kale a upa te chuan. Shokbok kal rulin an melvang maya. An lunga oi mel le ani. Kai. Heti ani chuan lalpa athamai lom ni. Upa pakhatin aloti khau chuan. Lal ro ne kapo han mutin. Atha e. Tikanin lalfa pa te unaw chu in shuai theye. Ro thang pui dar to nanen khan local te u. Han tilung lungin. Sum mun thima tang chuan ro thang puya te unaw chu an ron suak dun na. Vom sa ta te ho in ro thang puya te unaw mel an han muzet zong. Patrong tui tam lo viu mani se. Vom sa ta meu po angoi thei tabik lo. An lalfa pa te unaw doldang tak. So kopuar ay lo ti siat ta ka cher chai mai le. Tride chunga anding lai mel ral pa chuan. Lal ro ne ka chu an mel kuava. Heti yang te sep hian mo kan lalfa pa te unaw chui lo en kola. Sailo lal thisen kayan ni na po za zo lovin mo heti lo ti. Ati chang takol mai. Nang lu se bak thak khan. Kalal in chunga ka chua chale ke ba le iti elo. Yom natlanga hian lu se an om ve hau lovania. In tilti lotling lova om idu lo chuan ngoi mai ro. In tlan chua ma ka phalsak chewa. Lal ro ne kan anti treng deuh thak chuan upa ho te po an lo thum hak mai. Kan tan chua le chua lo thulam ka soyam ni. Kapa hun laya tang to in. Shum zial fa te la ka hian voi tam zangai na kan lo lan tir ve tosin. Ilal in chung ni ma se I thu chu han zuk le na te. Nuami sabi khau lovang.
vomsa ta chuan ati chang takhol mai an boruak kaldan dikdon lova ariat ta ka chuan uparun loya chulo inrol vatin an boruak sazual pui chu azab dai thei ta rama vomsa ta ero alunga la oi chi alo nge ni don amel ngai melina ngoi ngul to mai chutia an thlawang hawa wanga vomsa ta le lal ro ne ka in chal chu an ro thang pui ate u naw chu ati hlau thong hlea lal ro ne ka le vomsa ta mel ton zak zak pa chuan an ding sai lak maya an beidong ru hle ani an boruak sazual pui an re ta ka chuan valupa thang hluta chuan tho khan la deuh hakin lalfa pa teu khuan uzara dam taka kan in muthei chu alom om tak zetani tuna chuan thlamuang takin om toula dam takin kan len lungtlang kan thleng nge yang ti in an tong thlamuana ro thang pui ate u naw lom boxi le ham hai boxi soimai tur hrelo chu han ngoi deuh wangin vomsa ta mel wang pa hian ro thang pui a chuan nang hi pa vom tu ka fapa u vomsa ta kha iniem anti tham deuh triaka atong po apai lek to ni chu vele vomsa ta chuan ro thang pui a chumel vutin ro thang pui keima vomsa ta ngai kha kani e hei kabulami te pani hi sai tluang ale ral ka ya kha an ni hi tuna chuan in mi le sa ta kianga thlamuang thin thi in om ve to don ani ti chuan hei inu in ta ya te u naw chuan konga te vot anti takin puan hi ken sakro min tia ti pa chuan a kol zala tang chuan apuan a chu phorin ro thang pui ate u naw chu pe ngala ro thang pui ate u naw po in lo ban vatin anu kut nu ngei kut nge ya an hon khoile ta ka chuan loma wangin an bianga mittuya luang zoi mai sai tluang ral kai u vomsat kan hun in herdan hi avahan mak nga yem bel lei muala sawa kan ve thin lai te kha o tuna chun khalen lungdik takero khoram achang zo to om sia lunga vale ro thang pui a chuan han ti tham deuh triakin nia tero lalfapa khang hun lai kha chu man lai an chang zo ta ni hi ti pa chuan sai tluang ale ral ka ya chuan an hnai phei ngal vata lalpa engpo ni se kan be se te minti lo tlin sakawang hian kan lom tak zeta hetiarem minti saktak rawa chuan zan riak lovin kan kal ngal mayange valupa thang hlutan anti chuan vomsa ta ne na boruak lo nei zau kha an ni boka lal ro ne ka chu han room mutin in thu ni mai engpo to kula mo kapur don hlek lovania tikhan kalwang wangang cheu anti deuh mukin vomsa ta te ho po ngoi renga tho ngal sapin lal ina tang chuan an chuak ta ngala ti chuan ko chualam panin kalan siam ngal para ko chuan thlen chuan reilo te han ding tatin anom dan tur vel chu an han soi ho naka dar to nala akhua siklua mai boxi zan thila chuan a buai thlak ang reng hle ani kanau engtin nge ruam man na kan han siamang ti hian thlan tlang kha kan pan le ngal wang mai don em niang valupa thang hlutan anti chuan vomsa ta chu han ngoi deuh wangin kan ti ta sa thlan tlanga kan thlen in pa soyang khan tuingo lama kan mi le sa te tlandan kan ngai tu ngalang chu kalo ti deuh thinglian atangin tuingo chu a hlat lo thu po a soi khale vomsa ta chuan alo ti sam eta ani chuan khulai dewa khuan me cherte bua saila kalngal par mayang u o dar to na chu akal thei tak lo le kan zon mai don nia kan thiana hnu zela khan kan kal chuan tuingo chu kan in sir thleng ve mai tura ka ngai valupa thang hlutan anti le hlut ta ka chuan calcium le ngal parin ko chua thlang da ya chuan me cher tur an bua sai ngal zunga an zo chuan an kalna hnu zela kal an siam le ta chuti lain thla po achuak tran du to ngopui chunga om nilo se chu enge mo chena an zang khai pha nge porin om ma se ngopui duk nuaya khosa an ni miawa wangin thaeng chu anta na tangkai lem tlat lovani dar to na chom chunga kalbek zelin an thleng thui ang reng le to hlea
enge mo changa an chaw le zau ti lo chu muang marakal ngat khan ni boka leilunga lang tran du ta mo ti a chuan thlan tlang a an thlen in par hilna tlang dung mar thazet in kho top na chu an thleng le tareng mai tuk chuan le zanria rela an chawl ti lo chun zan chaw lova an kal le bek ta ka chuan an thleng thui to hle a dar to na po tu na chuan azia viau to boka a hma ai chuan kalpo akal thei to viau mai kara zan khatan thang le nu zanria hun bor vela tui ngo khodai chu an in sir thleng ta hlola vaibel zuk ta siam pa reilo te kot chua an chol nu chuan kho chung lam panin kalan siam le ta kho chung an lu chuan zanria lai ani boka khotlang po are rui maya ti chuan muang chang lovin lal in lam chu an panding nala lal tual an thlen chuan reilo te an han toi hreta lal chung kuwa te point zanria an lo ei ve mek ni ngai turani naupang an rinak nak mai trong thiam ber uparun loya chuan lu han dilin in chung lama tanga o in lu tura an ti ta ka chuan vomsa ta te ho chu in chung lama an in zui lu ta traka rin lo deuh maya lu sei pasal tharual chuti zat ron lang ta chu lal za thang chu male a chung te chabar lai chu top chatin makti mel tak hian an en thap hloma kan lu sei pasal tharual te chu eng ti tura local nge moin ni le lal za thang chu ma chuan han ti he ho in lalpa ke ni hi triau thang lama lu sei lal dar ku makhua len lungmi le sa te kan ni ibula hian kan mi le sa then khat an om ni in kan ria remiti chuan chung mi te tlan tu ma local chu kan ni ti in uparun loya chuan an kal chan chu chiang takin an soitlang ngal ronga animo eng poni se helama hian mong te han hung phon mai ula ka upa te nen kan la soi ho aniang chu lal za thang chu man an ti le ta ka chuan vomsa ta te ho point eng soi zui ta lo chuan mong chu an han hu ngal sapa zanre kham enge mo chena uparual te po lo lut khom trakin be selo takalu sei pasal tharual lo thu thap mai chu an ril hai lek mai lal chuan thilom zia te an soi ta ka chuan an tho huaya ngai dan an soi ngal nak mai nakin dewa chuan lal za thang chu ma chuan han thian throkin in local chan chu kan chiang tlang viau to in soyang khan len lungmi le sa enge moza chu ka kol nge ye then khatero in mualan liam to ama ero chu an za atlan in tumani chuan tlan na manero ka phut ve dewang kati zamin pethei don te ni lo chuan in thil ken hu tok in ho pui mai aniang chu an ti deuh hluka ani chuan lalpa an za tlan nan chun engzan ngai phut upa khuanga chuan loti khavin vaibel paktal talin lal chu an ngoi de wanga an thane mangreng viau maya an za atlan nan chuan atlem bera silai fungthum le thile dar kalung oina zan angayang an ti bul deuh nguta ani chuan heng kan thil ken te hian ilung ti oi zo takmo naw teu handa khom teu le uparun loya chuan hanti in vomsa ta te ho chuan silai fungthum le an kol zala an thil a te chula chuakin chuata chuan an handa khom sapa be sei aya tam ma ni nge chutiang za ta tam ro chu ala mungai lo zok ni mo lal za thang chu ma chu vaibel pak sek chung chuan ameng kok to maya uparual te point soi mai turan shelo chilan lem khul ringot maya ni atha heti ani chuan kalen lungsal te chu an za in tlan theyang le chu rang takin len lungsal ho zong kha zu hruai chuak to lal za thang chu man an ti lung chuan le chu ma po rang taka chuak ngal tharin karlova len lungsal te chu aron koilu traka vomsa ta te ho in thlasik voi tam tak an mi le sa te an hmu to lo an han hmu le ta chu an lim hle maya uparun loya le upakhuanga po an ni na thei ngil thakin an mi le sa te nen chuan lo ma wanga trap napin an in pom nok mai
Lalpa, kan dil na terem minti sakawang hian kan lo me. Eng po ni se zan riek lovin kholam pan turte kan ni poka. Ti hian kan ngal mop mayange. Valu pa thang hluta chuan hanti in du bermuti taka lal zathang chu ma po alim ve sur to hle maya. Khai, chuti mai turem ni don. Jing beng vara po kalta ula enge poile. Athushima zanria te po eve pot ula mole. In kaltral don ani po in zanri e khama in kaldon nia. Lal zathang chu ma chuan hanti kam thave thua min. Lalpa, kan e tlukin kan lo me. Lam hlakal tur te kan ni sia. Kan zan kal ngal mai lo chuan kan thleng har lutuk da ange. Vom satan alo ti veta ka chuan. Ani lele. Tluang takin in kaldon nia. Ti khachuan nang ni po in zalen ta e. Dam takin in chile kuang te bul chu thleng molang seu. Asal te ho mel kual rul pa hian lal zathang chu ma chuan anti vei luama. Kaile unaw teu. Kan tlai chian ma akal kan siam vat lo zongin. Nakin kan thleng thui lo lutuk da ange. Valu pa thang hlutan anti le ta ka chuan. Phur tak chungin kot chua lampan chuan anin zui koi ta dua. Chuti lai mekin loi bual pasal tha sang vungale atrian te chuan. Len lunglama an trian pa vom satan harsan na ato kaniti an triat chuan. An lai natle maya. Alung len ko har nem pa thil enge mosoi pui tumin len lung khua chu an pan ve meka. An thil tuma hian an trian pa vom sata po in an nial an rin lo awangin an phur sur lea. Len lung pan chuan an kal sau mai ani. Kan trian sang sa voma chuan kan thil tum hi an nial lo tura chuan kan han ngai pot chuan ia. Sia se eng tin ngayang mo. Nui kur pa hian ral ku nga chuan an ti hluta. Eng tinati chu karing lo. Siang takin ani po kan ti puyanga. Atul ta ni le kan kalpui ngal mayanga athang. Sang vunga chuan an ti ve bula. Ni ani na taka chuan len tlang nula mel tha. Che vel khua te po ina an soi hat khopa du om. Ahun laya pasal tha khual thang hat keisa ta fanu chuam. Dar thang pui te ang han thing nal tur chuan. Trian pavoma po yei om ve deuh mayania. Eng tin emo sui zom dan kan ngai tu nge ngai. Kolan anti nang chuan. Sang vungale ral ku nga po phu deuh huk chung chuan an lo bu nguta. Dan rual vatlang kara tur ni pui voi thum zet an liam le meu chuan. Vom sata te ho po in triau lui kan le to in an thleng hla to hlea. Tun truma an zin chu rin lo takin an tluang viu maya. Shum zial fa te len naram chunga phe chuan buaina an to khau lova. Kalpo an kalchak pha hle ani. Tuna chuan an khotlang dung sui fin tu. Mualin kho kham zui maya chuan an om reng to maya. Kara zan ni khatvel an thang le meu chuan an wang kholen lungchu an in chir thlen to mai arin ome. Khai thian teu. Kuanu zara kan tluang par boka. Hetiang zela kan kalani zongin kan om na mual hichu. Lo sul ho hun bora chuan kan chir liam mai karinga. Eng po ni se helai muna hian reilo te han chol sokila. Ti chuan muang marin kal kan siam le ngal don nia. Valu pa thang hlutan an ti lau chuan. Ni ti in sulai muna chuan an chol taria. An kalam aya an chan nem baka. Hun rei tak se om taka khosa kha an ni boka. Soituran ngain an hlimtlang lea. Thom dim chu soilo. An sinte in shiltonin an thu mam renga. An lalfa pa te unaw an tel vele zel te chuan an lom. Akim hle ani. Kaile. Eng po ni se kan kal le pon mai donem niang. Kal sau savila. Zan in le nak zan bak lo liam chu ram nuaya kan ri angai to om lo ve. Kai kal le tong le. Valu pa thang hluta chuan hanti le lavin. Malam pan chuan kalan siam le ta dua. Chol lova enge mo chen an kal le nu chuan. Lo sul ho hun ma reta an zo mual chu zo liamin. An pia mual in kho par thazeta chuan an chuang kai le ta der mai.
Chulai mual samul then zela chuan kalle ngatin an mazon ngopui an dailu don si atia chuan an malama tang chuan kha khoilam mishing phiang sen tengen ni engwanga mi khati zatin kan riat pui na lova kan ram chung in ron dai ve ngot ti thom ron chuak thu ta chuan a masa bera kalvom sa ta chuding ngal chatin thom lo chuan alam melding ngal pa chuan asilai chu an lekko ngal ata ral kaya le sai tluanga point an uvom sa ta chu thlop ngal zatin buaya in tran le don ta sai tluanga chuan an ti thop sata shum zial fa telal naram chunga ma eng buaina ma tok lovin tluang takin triawan kana buaina tok lova tluang taka an thlen an in rin to te lul nen buaida chin fel hau tak chi thlen dona ruaya an han tong le ta chu an hril hai tlang le a lalfa paro thang puya te u naw le an thian dang te phei chu sal chuak lim ti taka an sai rungal dar maya an hlau tak zetani ekhai thian teu ral kan ni love heng lai hnai a hian eng ti ma kan tum lova kan kholam pan tum mai kan ni e thate te in indor teng u khai valu pa thang hluta chuan ban phar chung hian a han ti lau lava a thailo tu man fin rol chua tum lo ula a to kan mai o chuan aron ti chang le khola vom sa ta chuan anaw te pan hi chu a hun taka cha chuak thei tur chuan han mit mei savin ral kaya le sai tluanga po an in ring ru at to maya chet hun aniri lo ti ero an chiang hle nakin dewa chuan o bok chuan tu ma kha che to hlek suang cheu chuti ani lo zongina poi hle don ani in man ruate po kha da thavek ro ron ti treng le chuain ole kan da thange ti pa anaw te ho mel ral pa chuan vom sa ta chuan asilai chu anda thlariai riaya anaw te ho poinan man ruate chu anda thlave sapa atha khati mai tur khani rengani o chuan ron ti le ngutin khaile naw teu tuna o ati that rual chuan chung ho chu man ro man mai in pe athian an ron chuak ngal traka rin ai dai nan thanema mi som vel zat chun ni mai an thanem tham boka ati zia do ne hetian in chuan kan lom man po atha khopang hetiang hi lom kan du thu sam an ho tu pa ber chuan nui huk pa hian an ti bula pu teu khonga in thate te in thili soitlang jok te ang umiang ral kan ni lova heng lai vela tap tum po kan ni heklo lam hlakal tur te kan la ni bok nen min kal tlang tir ram mai to un upa khuanga chuan han ti dam vele thlapin a theilo ka ti to kha heti hian kan tring mi thapang chewa kholama kan koi ho don cheu tu man fin rol chua tum reng sung cheu an ho tu pa ber chuan alo ti le tlat mai sia an be dong ru ang reng hle ani nakin dewa chuan vom sa ta chu han room deuh hmutin an mani be tum tu te zinga an ho tu pa deuh ber chik zetamel kuo pa hian pua thata ka kan soila hian min kaltir mai ro a phong chel tu ni ta chuan tu po kan huai ve kang chu ba ka in huat thu kan soila ka hrelo in ram chunga cham hlen tum po kan ni heklo min han an ula ral be tura thok chuk mel kan pureng rengem ni hei heti mai hi kan ni la in mu veka an ti chang ve deuh khola wai nawa yoki san nga melo hetiang din muna in din to nu apo khatia mila vau khar ngam zok le zok zama cha chuan mishing in du tho hle lowila chuan katan bungmal rumang chemole ti pa hian chu pa chuan vom sa ta chu din chil ngal rapin khatiang khan mi mel keu ko su ti pa a thial po na ben chor tum chuan kut an lek uaya chu vele vom sa ta chu lo in her zavin nalua om lo hian chu pa nak ne ma chuan a chui le ta ngeng mai chu pa po chu thodeu hokin a hlom ngal topa an be sei lo lutuk maya an mi man tum zok te zinga pakhatin chutian ho tu pa kutan thlak ta ka chuan ti that pa hian pathum vel chuan ron bo phei ngal ropin valu pa thang hluta te ho po an cha chuak ve ngala
midangin ron be tuma an ron set suale ma hau chuan vomsa ta chuan ranglu tuka achem pui chu phorin a fei kena ron thil tlang pok tuma pakhatin zakkau chunga aron pan pheilai tak chuan malama tol phei chunga kun hniam pa chuan chu paril bonuai khop chuan achem pui chu an vai dok ngal zoka ami sa pa chu ngai ven man ni hek lo le ain siam rem le chiatia pakhat chuan a fei ken chuan aron chun le ngal zoka ma sevan nei thak takin lo vai tleu man hlau mai chu vele ranglu tuka chu pa chu nai phei thutin nak thler duai khop chuan an chu khloi le popa chu pa po chu le ya avial ngal ngol mai chulai hmuna chuan chou le chou mi pa le mi pa ke kani in ti ve ve chu an ritarep rep mai le thinrim in ro sa thom le na tur room thom chu in pol lukin an thian tela du to ka rum zial lal tena an sor fip ti taka thapui chua in be tak takara la chuan an man tlak chi silo atam jok me chia an lani zui bok nen lau thabar khek that thom nen an thom chu ain pol nuk to maya tuna tak chuan chulai ngo pui chung chu akhua harlo hle ani khayole in be tak takang o ngam le ngam chu in sa san zai mai tur naw to tu ma kha zu reng sung chu len lungwal te kan ninga ye ti pa chuan valu pa thang hlu ta chu avir zak to maya ami be pa la ka ne na chang ma se ani po ahim kim bik lo ningai turani asam zial phel phung chung chuan a mai chu thi senin abual zu mai enge mo chen chulai hmuna an in be nu chuan che tho ma satu na chu an din mun a tha chhota atop nan ti ni om fashana ama ron sa le top tum tupa chem ron vai chuale rual che chuan vomsa ta chu rang lu tu ka lo kun niamin chupa hnunglama chuan alum phei ngala rang lu tu ka in per thovin chupa in siam rem le ma chi chuan a chem pui chu an vai dok ngal zoka thisan chik that chung hian chupa po chu luai no kopin abok ngal rop maya naw te ho om na lama phei atum lai tak chuan a hnung lama tang hian pakhatin feya thil tlang pok tum chuan ron hnai phein chuti lai tak chuan silai ron puak durin chupa po chu abok ngal ropa silai rik na lama chun meng bial pup chunga vomsa ta chu hoi phei ngalin uparun loya kuta silai ko mor lo la khuwang wang chu wa muwa buk ngat pa hian han kiai deuh sukin ral kaya te om na lama chuan a phei ngala tuibur muam da vel anin beile nu chuan an mi beita chu an tlu zo ta der mai an mi beita zinga an ho tu pa ber atira vomsa tan a chui thluk pa ero alahim angreng viu mai dim baksak lo hian asam ziala chuan thamin thoro zong chepa atira ka soi kha zom ni ula hetiang thil hin tong lo tur ral kan ni lo ti mol po khatiaral pui phirami in han phir tlat mai ni pakhan madamin in suak don lo ti hriang che ti that pa hian vomsa ta chuan an phi de usroka du wang ni hau lovin chupa po chu awak hrai maya atira thutluk na an lo siam fu lo kha poyati hle to nge yang pasal tha khoi khu le tu nge in nia engwanga khatia min ron tingot mai nge mo in ni chule shumzial ho te ngong len narama ma buena kan tok lova kan khosang narama jok hetiang buena kan hantong tamai hi amak hle mai ral kan niloti ti point min bein tum tral mai chu ni siale ka zona chu dik takin min sangang che upa khuangan anti char chuan chupa chu han ngoi de wangin thok an la haka kan khoming le kan thil tum zong in la ka soina chan tur pakhat ma ka nei lo in ngam chuan kalu hi han la ulati nia alet le chu in tur ve khopang chupa chuan an ti vei ngala pasal tha nun na hi a lusin chutiang chuan kam thla mai tur ani ngai lo ve thate te khan ka zona che chu chang la ila ka po kan pasal tha te hian za ngai na an lan tir ma na upa khuanga chuan an ti dam le thlapa ti pa chuan chupa chu an room deuh ngata
pasal tha teu kha zong khani te se angai na om lo ani e kam trai na dai seng tlat lo indu dan dan in ti mai to ti pa chuan upa khuang a chu a in her vuta e pakuang ke mani na ti dan kan thiam alom chutia engma soidu lo tanana na chu kan hriat kherpo atul lo ani ange kan tlai ma hian hetia chin fel mai hi athat karing ti ngut pa hian vomsa ta chuan chu pa ngong le achem chu chuk tu ngal rapin azai ta bor mai thi sen chik puatin chu pa po chu leng de uin reilo te azal zui tariai riaya chuti lain an mi hruai te ero in an pasal tha te che dan ro rum zet mai chu en ngam lovin mai an lo hup trok loma ti khana chan to ka mu ni kha naw te kan heti ta ka chuan an za hian da that vek an ngai uluk takin han en kwal zungila nukla tha chi alo anom chuan kan da thalo lo don nia chu kan ta na thaturani valu pa thang hlutan an ti lau chuan sai tluang ate ho chu cha chuak ngal sapin an mi be te ho chu an ching fel ngal zunga an zo fel chuan valu pa thang hluta bok chuan e naw te kan zo fel chuan kan mi be te po ni ma se mihring ve tho an ni awangin an ruang hi mun khata kan da kho manga an man rua fele chem te ero chu kan khom vek don nia ral ramkal kan ni lo boka an lu ero la ka ngai lovang abak chu engtin tinemo an thian ten an ron pui ve to tura ngai la ti chuan kan zo fel tika muang chang lovin kal kan siam le ngal mai don nia an ti le ta ka chuan che ngal sokin an mi tha te ruang chu mun khata an da khoma an man rua chem le feero khom sak vekin an zo fel chuan an in be na awanga hliam na lutuk an om lo hlau boka muang chang lovin chulai mun chu an chu santa a tun ma an lo hriat thin an pasal thafa te ho che dan set chuan an mi tatlung hle ni turani an mi hruai te ho chuan mel zau chung chuan o khang hun lai khan han puitling ve man ni ula zong kan len lung khan chiat na rap thlak atong lo tur an tiru sap hloma lalfa pa te u naw poin an uvom sa ta te ho che dan set chu mu no man ti hle ni turani khatiang tak khan mi hring hi alo om thei ani mo nui var pa chuan an ti dun bal mai ani chol lova an kal ngat ta ka chuan zanria chum hun bor vela an in be na tlang dung chu chirliamin an piaral chu an chuang kai le a tlang dung mar thalai zela kalin bak chelen hun vel ani to ang tia chuan ruam rai zol in phar thazet mai hi an thleng hlol maya abula la an om na mual wang tan zong in luite aluang boka zan tum toinan arem chang le ani helai chu riana na rem hi le ba ka hei athimani zui to maya me chernen lo chuan han kal ngai na la om to heksu voina tan chuan helai china hian kan du tok ri mai don em niang kanaw tin valu pa thang hluta chuan vomsa ta chu an ron thu punga valu pa me vin chu tia rot na an siam ta ka chuan vomsa ta po han room ngatin hoi kual hruk pa hian nia afu mel ang reng viau mai kan u naw te hi chau po an chau zo tong e voina tan chuan heti thlenga hian du tok ri la naktuk var chiana kan chuak le don nia alo ti ve luta khaile naw te helaya hian zan in chu zan kan tum toi ri don ani mela chen khatin ei kan relanga chen khatin bu kan lo buai pui don nia e taka thingro po kan fom tel ngal don ni o valu pa thang hlutan anti lau chuan tuma kut khai om lovin an chengal sanga karlova zo felin atuk var triana kal le turin chulai muna chuan zan antum toi don ta ani chuti lai me kin len lunglama po lal le upa te mai ni lo khotlang chuan an lal fa pa te lo thlen hun tur chu an ngak hlel to hle maya khoilai muna po eng ti dang ma aleng to me lofa an pasal tha ten an lal fa pa te an ron hruai thlen hun tur mol chuan
an nun alua tlumte a thlir takin an lo thlir dau reng to mai ani chumitlai zanri ei kham chuan an dan pa ngai te in tlangwal rual po an lom nu te in lamaleng tur chuan an kalzai ru thloma zolbuk lama po pa ho then khat nang hlai tur nen an chuang kai ve boka kholumin a urna arei thokhat to boka Susan Berker chuan kol phedeu zarin Karlova rua aron tlata pheva naupang rual pon to po tre hakin mani in lampan chuan an tlan ho dor mai reilo te a tam tak ni si lo hian asur zui ta chera chuti lain lalle upa te po emo soi chuan an thum zui mam renga ti dang han sep ve bok thin ma se an pasal tha te chungchang thua bok an lut le nge thin uparun loyale a ho te chu khoya tak om tong mo nita man thang ta tuna chuan an lo let le hial toin karinga rampalai lenga an om nge om sia zanin chu a om mange kan ruala chu me chet halowan soi ang shimin banzai rel du hlek lo mai sia le tin emo an tom hul thei che kang chumo upathang kula chuan han ti charin nia an lo le to chuan karinga keipo nita man thang toin karing love nak diploma te chuan an ron lang to mai lovang mo upako nga chuan a lo ti ve nia etaka kan thu danga lai chuan kan mi le sa te chu ron tlan tel the tak mo an thil ken kha atam view na chungin lal ro ne ka hian alo phut san view mai chuan kan mi le sa te tlan na tham atling to don si lofa ava buai thak don upaku e chuan alo ti khava kan theta lo le kan thum zial lal chuan tin tak lo dong songang mo in thil ken zong hi in lal fa pa te u nau tlan nan atok alo ti tlat si chuan enge soi thei kan nei chuan ang mi rama khosa ti taka che tho chiam na chila vanisu an lo thlen tika ki ma chiang tura nga yang an vayan ron in len thei talo ani le tin emo kan in tuak le anga kan mi le sa te na chu tlan dan kong kan la dap fan ani ang chu laldar khu ma chuan an ti thop ve sata chutia emo soya an ti nak chung chuan hun po local le ta du in leng hnot ar an khuang ta ala ruala chuan banzai rela tum lo fur puilai ang shimin asur cher reng maya bo ruwa kero ati nuam phian mai zan polo relam ta dewani ange leng hnot ara khuang ta kan ruala chuan du tok zai rela tum hau lo le ngal upaluaya chuan han ti bulin apang kham deuh to chu an zimar uana akhai adu chen surang miang ruin ban nei heklo kan thlai ten lainat om to lom le a thal rei ro pui to si a tulta ni le tlaivar zakin cherbel kan kai buk mai tur lani nui huk pa hian upako nga chuan alo ti sam eta chutiang bokin tlangwal rual po hun vong tu lamin a hno chuam meu ta ka chuan ruasur hnuaya au ul chungin zolbuk lampan chuan an tlan khom sanga valupa leng khara khabeliam ngai thlak pa in meya an inhem hul sap hloma ema soin an rizui hlua mai chuti lai tak chuan sa atla etia au lau thom aron chuak ta phut mai le chu vele tlangwal ho chu tho ngal sapin thom lo chuan alam chu an han ngai thla chianga nau tu leisen veng lamani tlat mai tuna kal ngalang ama ero chu kan film khur hle don ania engemo pala che sual theani ti kan theu don nia valu pa leng khara chuan han ti lavin tlangwal ho chu au hul chungin an chuang ngal hula buala te ho po rang taka tlan chuak ve ngalin in lama man rua an la zok ti lo chu sapui tlang na leisen veng lampan chuan an tlan pheile ngal para buala te hovin amunan vathen chuan
leisen veng pu chun ruai ate vok chu sapuin alo la chu ni in aliam thak puina po apethasul mai anei tu tela an hlau hle ani ti hriat takhian tapkila an lo tom thap maya ama pu chun ruai a berla pa upalam ti taka sapui em beitur chuan han cha chuak chi zia za ngani to silo afapa te pani chuan an man ro nei ang chu in sapui liam na lam chu mei chernen an lo bi dun de ka po ero an po ngam chia lo ani mel chutia buala te ho an ron lan ta ka chuan chun ruaya fa te pani po tho huain buala te ho chu an hnai ngal sata eng po ni se mei cher kha uluk takin keng ula vomai tumpang anu zela hian lu thlang u o ke man ma kan hruai nge ti pa chuan mei cher nen buala chu sapui liam thlang na chuan aliam thlave ngala vomai ate unau chuan zui ve ngal zatin chun ruaya fa te pani poin nunga mei cher nen an zui ve boka engemaw chen sapui hnu zela an lu thlak hnu chuan kor thleng thla in korkam le lama lung chunga thisen kai de uli chu buala chuan an muta uluk taka amei cher ken chu han hol kualin uluk tak chuan chulai vel chu an bi ngal thuaka chuti lain an chhak lama tang chuan valupa lengkhar ate hopo mei cher nen an ron de thlave supa korral hia kai pu ani hi chuti ani chuan kan pia pel munzol phul vela son atom pui mai theya kan film khur hle ngai don ani bualan an ti sap chuan vomaya te ho po lo bu ngatin in ring tak le film khur tak chuan sapui hnu chu an chui phei ta hriawa engemaw chen an chui phei hnu chuan pel munzol an thlen phei ma deuh chuan ai du hna athisen kai chu an muleta elam hi chu pan nge ani hi a om hla to lo topang voma nang thlang lam kha mel deula tumpang thang hle anen nang ni chaklam kha in bi uluk don nia zoin tol pheleng o buala chuan han ti sarin malam pan chuan an tol phele ta hreta tuibur huam da chen vel an tol phele chuan pel munzol chu an thleng pheita chulai hmun atang chuan hlamli vel an tol pheiman orang tia bualarin ange in an chak hmun phia buk bul atang chuan ka chan pual hi min chu sak ngot theila wang ti ni om farhanin chu sapui chu avok lak bo bedroom chung chuan arum ta der mai le an soi fo thin angin sapui room thom zet zong alo nel om lo tak zet maya anom na lai vel chu hon deuh der hian an hre hiala atak nge ya an han tong meu zong tumpanga le thang hle meu po an trim deuh lek maya chun ruaya fapa te pani te phei chu an sairu dar mai khaile voma tumpang zam hlek suang cheu ati thei to ka ti ve nei khi tlemin kan hnai chho hretanga thang hlei kabul lama nang omla voma le tumpanga ero khalama tang khan zim chho ro se chala nang ni po zam hau suang cheu mei cher kha uluk takin lo keng ula min ron thlop chho ve hret don nia bualan an ti sar chuan vomaya te ho po bu ngatin film khur tak chuan sapui om na lam chu an hnai chho hreta sapui la chuan chutia athil ti lai ron ti buai tum tu hringmi ta chu atei theilo hle ani ti hriat tak hian arum khum der reng maya me avial ngul mai bok nen anel om lem lo khom mai engemaw chen an tol chho hnu chuan an mei cher eng thlar atang chuan chu sapui po chu alang trial ruan thei towa film khur po an film khur zual hle to ni chu sapui po chu na maron hnai tu hringmi te chu panghim piala chu amaya tumbi khau lo ti hriat tak hian in siam rem satin mei vial ngal chung chuan buala te om na lam chu hoin a op niam deuh suaya chu vele buala chuan sapuin aron bo ma havaka tumin asilai cheng chu kau rapin antin ko ngal zata aham hong hak kopaka tum chuan asilai cheng chu met perta
ma se asilai cheng churi deuh khapin apuak ta hau lo mai le chuti lain sapui thin rim chuan room der chunga zuan tuma a in san mar lai tak chuan vom aya silai churon puak durin chu sapui po chu sir deuh hleka aleng phei dora kubual chaklam deuh a khan choula chuk be ro asilai sole zot pa hian vom aya chuan a han ti deuh thata buala le thang le apo man mo tak chuan chaklam panin an tol chho ngala shep tak chuan ayang tia tu na taka ka silai chu an tlol le ti bulbul pa hian buala chuan a silai chu an hol zui raka vomaya le tumpang apo in ron fin ve ngalin in lo muem vomaya chuan an ti sara mue solai thing bula sona leng phei deuh nokin ka hria duain kanin hunai ma tre pani thang le chuan lo ti balin mun ral muang om ni hlom se chu an khek ring le hlom ngotang chu chuti lai tak chuan hnunga om valu pa leng khara chuan nau teu in fuem ron ti lavin fu chu fue amai ro chu kan la chian lo dewa anol pui chu la ron kal ri su tin tumpanga chuan an chhon ve ngal lava khaile nau teu be thaleng o voma khana fu chiang hle in ka hria thuya kal lo topang buala chuan han ti le in fim khur tak chuan sapui zuan thlak na lam chu an pan thale ta hriawa atira a om na lai atanga hlam khat vel an tol thlak le chuan thingbul ngeng hian sapui chu alo bok run maya chet po a che ei lo mai amma sabera kal buala chu handing chatin an kok zau zawa vomaya le tumpanga po lo bu ngatin thal tha mai thei tur chuan an in ring hal at mai avoi ni nan buala chuan a silai cheng chu han kaw le rapin an ka puak dura chu sapui ro chu chet po a che zui ei lo maya enge mo chen an han nga deuh wang nu po chuan a che chuang hau lo mai vomaya thin chuan a tur ta lo deuh nge ni room hut pa hian khoi nge kan chian te reng ange atia nga reng zong ka kham rio mai ti hlut pa chuan a silai chu da thlain chempui nen sapui chu apan thlata maya buala te ho point eng soi zui man to bi khek lo le in ring ru tak chung chuan an lo veng tangota sapui omna thlen thlak chuan uluk taka han bi chiang thatin kubual hei pui nuka thla der to ni hi ti lung pa chuan a meya an chel chata buala te ho po rang taka chuk thla ve ngalin an han bel chiang ve ngal thata chala valu pa leng khara ta hu kha han ko to buala nan ti chuan valu pa leng khara te ho chu chala chuan an ko ngal lau lava karlova valu pa leng khara te ho po ron lang ve ngalin sapui le avok lak lo munga mai chu chek tlak chung hian an bial lai mai khai ate chelo hle mai kati tunge thal tha ma saber cheu tia valu pa leng khara chuan han zotin vomaya kutzala tluni cheka ka che sual lo chawa vomayan aron ka plava ka him shamani kein ka ve te khachuan nuka thla dai to ngai thatnan ka kap vele mai chawani bualan an ti char chuan tlangwal ho chuan vomaya chu an mel thap maya an chung en ngal hle ani ti po hai rual ani lo eng po ni sen out u kan heti ta ka chuan kan tlai chiat lutuk ma in sapui zon na tur hlang hi han siam zungila ti hian voknen mun khata kan zon chho mai don nia a enga tinge ni zanin berkher hian khuala anuam lo angreng le ngal tia valu pa leng khara chuan ruwa man na han siam zungin tlangwal ho po an chengal soka sapui zon na tur hlang an siam zo chuan vok ruang nen chuan mun khata zonin au hul chung chuan kho chung lama an chho puita chuti lain loi bual pasal tha sang vunga te thian ho po an chak par boka tuna zat chuan len lungkhua an hnai angreng to hlea kara zan ni khat vel an thang le meu chuan
an tumram an in chir thleng to mai don ani anom na puk chunga chuan mei chemin eng emaw soi chuan an ti bul hloma adan pa ngai te in ral ku nga chu adak le zat towa akhat moi tokin kola chuan lo hnial le zavin sang vunga ero a thian te pahnih melton zuk chung chuan a kiai suk mai an thian pa vomsa ta chuan an thu o in an du dan hi apom pui ve angem ti te chu soi ka in achang le han fiam thu zui lutin an han nui le ri thin an thil tum chu an han rot ngot takna in an rilru ero abuai ruve ang reng viu mai ni hni khat an liam le meu chuan vomsa ta te ho point zanre ei hun bor vela an wang kholen lungkot chu alung do chu an in chir thleng ta hlol mai e khai kuan uzara dam takin kan len lungtlang chu kan in chir thleng ta avalom om te reng em tuna chuan thlamuang thin thi in kan om wang to don ani uparun loya chuan han ti charin ni e tuna chuan hadam takin kan om tong naktuk lama ni tha te kan mu ani ngai chuan in to khom le na ni lomin laltuala kan chai mep tura ngai la kan hun liam to zong khatu na tang chuan kan hnung chon to don ani upa khuanga chuan alo ti ve bau bawa an upa te pahni thu soi chungai thla thapin an lo bu ngat hloma kuvom kan len lung kho hlui kha chu tuna chuan ramsa te tual chai na hmuna achang zo to nge yang tero khang hun laia len lung kha angai om nge mai ma se hei tuna po len lung khua tho kha in lo din le tina ania aro pui hle ani chuti rualin lungai be donga kan chua san tak len lung nge ya khan kir le theini se chutluka chak aom chuang om love chillem khol pa hian ro thang puya chuan anti tham deuh triaka nietero khalen lungai mai khani thin lunga riak reng mai chu ma se kan du dan le be se yang hian khovel hi akal vek thesi lo ani himo lalfapa helen lung hi ma nami ang khani lo ma se achunga son inu le pa tengei an oma ma nami te kha tam tak an la om boke reilo te a nuam ti takin in khosa ve thei mayang ti in vomsa ta chuan alo chang dam thlapa chutia lalfapa ro thang puyan anti ta ka chuan alunga leng thar hle ani ti vomsa ta mela chuan hai rual ani lo mun hlatak thlir vau pa chuan angoi wang mai vai bel beng khat an zuk zo nu engemaw chena chuan valu pa thang hluta chuan room ngatin kan chol rei thokhat viu to e parun loi hetia khualu mol top ai chuan chin hril turmi kan in tir don em niang anti hlut chuan chu thatakang tiom tak po ni reng ani heti zat kan mi le sa te kan hruai kir baka lalfapa te u naw dam takin kan hruai kir le boka mi in tir masak chuti ma moni uparun loya chuan lo ti in upa khuanga point phur za thian alo tui ni ve zata ani chuan tu nge kalang le valu pa thang hluta chuan han ti le in keima ka kalange ti pa chuan sai tluanga chu tho tharin keipo kalokal ve ange ti pa chuan vunga chu tho ve tharin khochung lampan chuan an tlan ngal para chuti lain zanri ei hun lai ani boka khochung lam chu are thia maya tuala mi mu turan om hau lo laldar khu matenu pa point ngoi rengin zanri achu an bar dun mola soi chuak lo ma se an fa te lo thlen hun tur chu an ngak lel dun hle ani chutia biak point belova cho an bar mol lai chuan lal inalu rondil thoma wang chuan laldar khu ma chobar lai chu top chatin lut tur chuan an chon ngal lava sai tluang ale vunga po rang takin in chung lama chuan an lut zui ngala elalpa in mel chiat lai ani mo kan dam re don ani ange sai tluanga chuan han ti hlutin nia hei kan ei ve deuh chiani lokil ve ngal mai teu laldar khu ma chuan an ti kam thaluama athim deuh to boka tu tenge an ni chu chiang takin a hre thei tlat lovani ani chuan
tikhan min lo ngak lok ula arem lai akhan mong lo hung ve mai to un laldar khu ma chuan han ti puam le deuh trulin ngoi te lalpa thu man po kan ni chialo chin hril tur che lo kal kan ni sai tluangan an ti le ta ka chuan laldar khu ma te nu pa chu phudeu zokin chik zat hian sai tluanga te pahnih chu an hanena upalam an ni to ba ka a thim deuh to awang chuan tu te nge an ni an hre thei chuang tlat lo ngoi deuh tu te nge moin ni le laldar khu ma chuan han ti le he hoin sai tluanga chu an nui haka lalpa sai tluanga le vunga kan ni kan chin hril tur cheuin kot chua atangin valupa leng khara ten min ron tirani an ti chuan laltenu pachabar lai chu tho tharin heu chu ti elo sai tluanga te la ni reng cheuin chu in lo thleng der ti na ni mo khai in han tluang bok mo ro thang puya te unau chu in han muta em laldar khu ma chuan ati chul to maya lalpa kan tluang ro thang puya te unau ba ka kan mi le sa enge mozat kan ron hruai ho boke tuna hian kot chualung do an ni chu anom me ka kan ron thlen to thu hril tur cheu hian kan ho tu ten min ron tirani ti in thil om zia chu sai tluanga chuan an soya chuta zat zong laldar khu ma te nu palom lutuk chu an rile lu to maya cheminu kan taya te unau chu dam takin an lo hole ta ni chu ava han ro pui te reng khai sai tluang chuti ani chuan let le ta ula ko chua chuan min lo ngak ro a thei kan ron kalang ti thu hi uparun loya te chu in hril don nia laldar khu ma chuan han ti hlutin ole lalpa ani kan kal le ngal mai ange ti pa chuan sai tluanga te pahnih chu chuak ngal vutin ko chua lampan chuan an let ngal para an thu hriat zat chuan laldar khu ma te nu pa chu a om hle tir thei to me lo upa tele tlang aw ro ta lo lan hun chu ngakin kong kapuya anin da chok chen to maya monga hol ang shimin an phi cheng to maya ni nakin dewa chuan tlang aw ro ta chu zai rut chung hian ron in chuilut khutin rota tuna hian rang takin upa te vako khom vatla chuti pa chuan lalfa pa te ba ka len lungmi le sa triaura la omte an ron thleng to tuna kot chua an om meka a thei kot chua lampana kal ngal tur ti thu hi iron au zui don nia laldar khu ma chuan lo ti ngal molin lalpa pasal tha ma te chu an ron thleng to mo ro ta chuan han ti deuh hu in thleng to rang takin tuna kal ngal ro laldar khu ma chuan han ti sekin ole ti hlut pa chuan ro ta po in her vutin a chuak zui ngal nula karlova lal thu ang chuan a au zui ngal lau mai tlang aw watanga tuibur muam da po tling lova lal tuala chuan thom ron ringal luin khotlang mi pui chu apuya no in an chuak khom ngal traka lal tuala chuan mei pui chep hluin an bo ruakin a zir boka an rizui hul mai uparual te po man mo bakleng in lal ina chuang kai ngal sapin an be sei aya tha athil a thlen ta ka chuan an lom tlang le an salur lur to mai ni engpo ni se ko chua om te po in min ngak reilu tuk to nge ti hian cherbel le tuisik nen kan za hian kan kal vekanga kan om zel dan tur chu atla chopin kan la soi ho le don nia tuna chuan pon lama mi pui kan thu ngai changin an om thup to mai sia i chuak phot mai ang umiang laldar khu man an ti ta ka chuan phur takin pon lama an chuang ngal traka chuta lu ka sang para tang chuan thil om zia laldar khu ma chuan a han soi dapa mi pui hlim le lom chu an au dur maya then khat sang lo tum tok la bolo an thoma tha hem hle ani laldar khu man thil om zia a soi zo nu chuan mei chernen ko chua lampanin apuya no chuan anin pang o zial pheimu
mupa. Lal le upa te po an bang chuang lo. Mi nunga man mo takin an kalve loka. Kot chua an mangai. Klasik voitam takan mu tolo te mu chak chuan an phepei von mai ani. Chunzom le tur